Awle, story thar Mangchhia tih Manunteii ziak kan ngaithla thei dawn a kan va nei hle mai. Writers min duhsak tak tak tu te, chhiar tur min lo pe thin tu te in hnenah lawmthu ka sawi tak meuh meuh e. In zarah ka channel te pawh ti hian tluang takin a kal thei a, ah nangni awm loh ula engmah ka ni dawn lo, ka lawm tak meuh meuh a. Chuan min ngaihthlak sak tu te ka tanin hlu ber mai, ah in hnenah lawmthu kan sawi bawk e. Lalnunmawi, lo let nghal rawh. Ani kha kawp tawh lo turin ka hrilh che ni lawm ni? Ka rawn phih chhuak dawn che nge i lo kal dawn? Ka u thinrim mitmeng sen rum chu a hlauhawm tak zet. Hreh tak chung chuan ka hmangaih chu ka thlah. Kan kal liam tur hrilh hai taka min thlirtu chu lehhawiin mittui kar atangin ka va en leh hram. Engvanga kan inkawp phal lo ngen nih ka hriat bik loh avang chuan hrehawm ka tiin U Chhana lakah pawh ka inthlahrung viau. Khuk ral daih a, khawvela awm tawh loh hial ka duh. In kan thlen rual chuan vawi tam kan hrilh tawh che, hmu tawh suh ang che. A nih loh chuan pawni chhuah kan rem ti tawh lovang. Pawr taka ti khur khur tu chu a mitah tak pawh ka en ngam lo. Kut min thlak pawh hreh lovang. Ngati nge ani hin huat em em a, enge sualna min hrilh ula ka thlah ang? Thin phu det det chung chuan ka ti sap. Ka u thinrim chuan kut min thlak hreh dawn lo tih hriat avang chuan ka nu lo inrawlhin, Mate, ani kha chu mi tha ni lo. Nula dang dang kawp kual a ching. Mi palak tlak lova nih kha, i rilru tih nat kan hlauh vang alawm hrethiam ta che. Min ngaihtuah tak chuan a ti a. Mahse ka thinlung hian a then phal lo. Ka hmangaih hmasa ber a nih chu thuhran ka thianghlimna ka hlan tawh. Nu, ka hmangaih asin. Ka tan engkim a huam vek. Nula mi ve tak a ni tih pawh ka hria. Kan inngaihzawn hnu hian tu dang mah melh chhin tawh miah lova sin. A nuna inthlak danglam te hin hmu ve lo vem ni? Ka biang a ri chawrh, ka indawm vawng vawng. Ka mittui chu dan rual lovin a luang zawih zawih. Kut min thlakna ai hian ka hmangaih min then tir an tumna hi na ka ti zawk. Min benna hi chu rei lo te ah dam leh mai ang. Mahse ka thinlung an hliamna erawh chu ka dam chhungin a reh ve tawh ngai lovang. Kar khat a liam leh meuh chuan class pawh ka lan phal leh tawh a. U Chhana nen chuan mi hmuah kan inzui ngai lo. A rukin kan inhmu thin, ka ngaiin ka thlahlel ngawih ngawih. Bawihte, i chhungte hian engvanga min duh lo em em ngen nih le? Hriatthiam a har ka ti. Mahni kha chu ka hrilh a hai lutuk ringawt. I u ni sia tih theih lah ka nei der si lo. Hreawm ka tih zia kha kei ang che in a na ve tho. A rilru hreawm aw ve em avang chuan a bulah chuan hlim hmel ka pu lui hram hram zel. Ka biangah chulin ka chala fawh vang vang. Kan rei lutuk chuan min min hmu palh ange. I u in a hria nih chuan i tan buaina leh harsatna ni dawn sia. I hmel hmu lo a awm ka duh lo ania, kal vat rawh. Ka mittui tla tur chu duh lovin ka khap per sak. Mite van neih zia ka ngaihtuah hian ka thikin ka awt. Anni chu a ruka inhmuh te ngai lova, an chhungten an khuah khirh ve lova. Ka nunah hian ka lungawi thei lo. Ka hmangaih nen pawn lang takin kan inzui pawh ni hlei lo. Tianga min tih hi ka chhungte chungah ka lawm hlawl lo. Ka kalsan dawn chuan nghet takin ka kuah a. A rimtui inkah rim chu a tawp nan ti ang hrimin ka hnim vang vang. He mipa hi ka hmuh tirh kha chuan pa ka tiin a rukin ka lo duh ve thin. Ka bialpa ni ang tih ka ring ngai lo. Ka thiante epawh emaw tu pawh mai hian a hming an lam tawh chuan ka bengkhawn vat thin. Engtik lai pawh hian a hmel a hlim sang reng a, mood fuh loh lai nei ve lo ang mai hian a hlim em em reng thin. Hei hi ka duh chhan a ni thei mai ang em? Ni khat lek pawh inhmu lo a awm thei lo, inthut chilh reng thin. Vawi leh khata thlah tura min ti kha ka a lo chauh a ni ber. Ka ngaihtuahna ka kawm nasat lutuk avangin ka inchhuih thlu tep. Mi in min hmu em tih enin ka hawi kual thuak thuak a. Ka la ki dei a ni ngei ang, min hmu tun awm lo hlauh. Nui ver verin kan in lam ka pan nghal zat. I va lo haw tlai ve, ni dang ai ni haw tlai, khawngaih pen kawi. Vin hluka min titu chu chhan tumna ka nei lo. Ka chhang a nih chuan buaina a tam dawn tih ka hre ve kur sia, ngawi rengin room lam ka pan thuai. Min lo zui lut tih lah a ke pen ri tang chuan ka hre thei. Mate, i nu ka nih hi, tha deuhin han sawi teh, khawngaih pen kawi a, a tih chuan thaw hawkin. Ka thiannu nen bazar ah kan kal a, hlauthawng miah lo a, dawt kan sawi chu le. Lalpa, min ngaidam hram rawh aw, ka rilruin ka ti char char. Ka hmangaih vang hian dawt ka sawi ang tih ka la ngaihtuah chhin ngai lo. Mahse, inchhirna ka nei lo. Ka hmangaih a nia, kan inkar ti chhe thei tun awm a nih chuan engti kawng zawng pawn siam that hna chu ka thawk mai tur a ni ka ti ve tlat. Rai thut thei dinhmun a ding reng ka nia, hmingchhiatna zawng zawng ka chunga tla thei tih ka hre bawk. Ani hi ka kalsan theih loh chhan ber pawh ni ngei ang. Ka ta ni ang chiah hian a ta ka ni bawk. Mi luhlul leh thinlung sak pawh min ti se ka hnial lo, ka pawm thlap. Hmeichhe rap thlak ber pawh ka ni thei ang. Ka hmangaih tan chuan engkim ka huam. Hei hi ni lawm ni hmangaihna chu. Ka inbual zo tlai ni tla tur ka thlir chu ka lung a leng veng veng mai. Va biak ka duh viau rualin ka tawp hmain ka chhungten an lo hriang a, buaina tam ka hlau deuh si. Zing khawvar ka nghak hlel em em bawk si. Tlai ni tlai hian ka lunglenna hi liampui thei se, zing ni chhuakin lo her chhuahpui leh se tiin duhthu ka sam vel chiam a. Vawiinah tu nen ngeng inkawm? Nu nui lo chu midang i kawm kan rem ti hauh lo a nia. I awmdan engkim min hrilh leh vek zel. Chuvang chuan report tha tak kan dawn a ngai ang. Chuti lo zawng class pawh kal lovin i room ah kan khung reng ang che. Ka u rilru hi ka hrethiam lo. Ani pawn hmangaih a nei ve tho sia. Ka rilru tur min dawnpui ve hauh lo. Engtin nge ka thiannu chu min enthla tura tih theih zawk rapthlak lutuk hian. Zanriah ei chhung chuan dek pawh ka ti ngam ve lo. Mahni lo a inthlahrun ve tawh teh reng nen an thusawi apiang chuan zak takin min siam reng chu nia. A chang hi chuan min hmangaih lo emaw ka ti hman hial thin. Ka chungah hian an nun rawng mah mah ka ti thin a, min hmangaihna hi hre lo ka ni lo. Ka hmangaih vang hian khua ka hmu lo mai zawk a ni. Lehkha zir lam reng reng ka rilru a lut thei lo. Chutih rualin ka fail a nih chuan class zawm an phal tawh awm si lo a. U Chhana ka hmuh theihna kawng chu keimah ngeiin ka ti ping dawn si. Lungleng rilrutna bawk si chuan ka zir leh ta nge nge. Zing khawvar rual chuan ka alarm a lo ri ral ral mai a. Ka alarm thawh khalh ka tum teh reng nen min kai tho tu ni leh ta tho. Zing ni chhuah hma chiah kawl eng sen phut chuan ka hmangaih ka hmu leh thei tep tawh tih min hriat tir a, phurna min pe thin. Zan ka mut tam loh vang nge ka taksa nain ka luak a chhuak hlui a. Ka awm nuam zan lo te chu haider ka tum a, mahse ka luak a chhuak si. Luak thei bawk si lo avang chuan ka chau hluah hluah. Zing tho che ti lo chuan ka mu zui ngei a, thla thar vangah ka ka puh ve tawp. Ni dangah te kha chuan ka nawmsam vak loh chuan class ka kal lo mai thin. Tunah chuan ni khat lek chawlh pawh ui awm tak a ni. Duh ber te hmu lo a awm chu natna hlauhawm tak ve ai pawhin ka hlau zawk. Mate, i tho tawh em? Ka room kawngkhar rawn beng ri dawt dawt avang chuan ka phu sawk. Engtik lai nge ka mood lo inthlak hman ka hre lo. Ka thin a rim hlur a, ka chhungte hmel hmuh ka peih lo. Thinrim lutuk leh zawi bawk si chuan ka tho a. Ninawm lutuk mai, min kaihthawh kher loh pawn ka tho ve thei tho sia, ka phun bul bul. Ka sana ka bun dawn chuan dar zat kan en zawk a, ka rei, chawih a hun tawh lutuk. Ka ngaihtuahna ka kawm tawh chuan ka buai ngei ngei. Hmanhmawh phili chuan inhnuai lam panin ka tlan thla rawk rawk mai. Che vut vut thin suh, hmanhmawh lutuk a chet kher a ngai lo. Hmanhmawh chu tlai hlauh vang mai mai a nia lawm. Vin hauh si lo a tih leh chuan ka thinrim leh ṭun tawh. Huat tur engmah sawi tawp si lo va, ka huat thu chhe ta lutuk hi a ngaihna reng reng ka hre bik lo. College chu thaw hlawp hlawp in ka thleng ve hram a, ka thiante hmel erawh hmuh tur a awm lo thung. Ka hawi kual vel a, tumah hmuh tur an awm lo. Kei aiin an tlai a nih dawn hi ka ti rilru a. Class ka luh chuan ka meng phawk hra mai. In va phakar ve, ngatinge min nghah lova? Rum lutukin ka melh bawk. Min chhan tum pawn awm lo, an ngawi ngul hlawm a. Ka hmai sa hut hut te chu ka thinrim vang a nih ka ring. Ka thlan bawl chup chup te vang chuan ka hmel chhe ngawtin ka ring a ni. An ni lah chu nuih insum zet chuan an thu ren rawn a, ka thinrim zual sawt. Ni tlem te liam ta atang khan ka thiante hi ka lak atangin an inla hrang tlat hian ka hre thin. Ka u hian min enthla tur te hian a lo ti tak tak a nih ka ring rum rum. Ka tlai ber emaw ka tia, nu nui pawh chu thlan tla hluamin an lo thleng ve a lo thleng ve a, ka nuih ve leh chhawng a. Class tan nan minute tlem te chiah awm tawh tihah message tawng a lo ri. Phu zukin ka ban de de a, chhan a lo ni a. Chhun chawlh ah sawtah kal lawk ila tih te mai hi nia. Chhan let duh viau mah ila Professor Zava lo lut tawh si a. Nakinah ka be mai ang tiin ka inthiam chawp ve hmiah. Thian dangte chuan lecture an ngaithla thiap a, kei rawh ka rilru buai ru hle. Ka ngaihtuahna awm hi thleng se ka tih viau rualin thleng lo se ka duh tho. Ka sana ka bih sek tawh, duh aiin class kan nei rei zek mai. Class lak lai te chuan phone khawih chakna thlarau ka dawng nge ni, ka kut a za zek zek a. Min man chhuah ka hlau deuh bawk si. Ka mit hmuh zawng zawng hi ka ning vek a ni tawp mai. Dawhtheihna tla cham zet chuan kan thaw deuh hluai a, kan hma mi lah chuan a la sawi tui em em mai bawk si, bell a rawn ri thut. Yes! tiin ka au chhuak deuh kher asin. Ka bula mi nghawk zauhin, Sawtah min kalpui lawk teh, a hriat tur tawk lek ka zawi chuan ka hrilh a. Mak tih hmel deuh chuan, Enge kan ti ang? a ti heu mai. Insawifiah ngai lovin min kalpui vat se ka ti tak zet. Nakinah ka hrilh ang che ka tih chuan a tho ve mai. Ani nen hian kan inhriatna la rei em em lo nain kan inkawm thei viau. Kan hma lawka scooty lo tlang kawng kian turin kawng sirah ka kal phei a. Min su thelh nawk a, ka hlauthawng lutuk chu ka ke ka ulh zui. Na ti lutukin ka then chawk chawk. Keimah ang rual vel hmel tha zet mai a ni a, ka ti pal lutuk, a na viau em? Hospital ah ka lang, hlauthawng deuh chuan a ti a. Na viau e ti lo chuan, a ho lutuk, keipawh ka kalna ka lo en lova ka tih pawh khan a rilru nuam thei zan lo a niang chu ka bulah awm ve reng a. Ka ke nat avang chuan ka tho thei bawk si lo. A tawpah u chhanah lo kal hlauh a, min zut sak a tlem chuan a zia ta deuh. Hei hi a ni, nu nuni nen kan intawn dan chu. Kan tui zawng, ngainat zawng thleng hian a inang zel a, kan subject te pawh inang fai vek. Class a lo tan tirh hian thian em em a nei lo. Keimah angin mi hausa fanu mal neih chhun a nih vang ni hauh lovin thianah kan inchhar ve a. A zia zawiin nungchang mawi tak a nei bawk. Sawi hmaih chi loh chu a hmeltha in a lak. Duhtu ngah viau e ti lo hian ngaihzawng erawh a nei miah lo thung. Ka thian kawm te ho nen hi chuan danglam tak an ni. Kan inhre hmasa tih loh ah chuan ani hi ka ngaina daih zawk. Sawi vat tawh rawh, chuan khawnge kan kal dawn? Ka bula mi in a tih chuan ka ngaihtuahna atangin ka harh chhuak zawt. U Chhana nen kan inhmu dawn a, ka chhungten khawi hmun pawh ni se i tel lo a kal an phal lo. Bakah ka thian dangte kha min enthla turin an hrilh a, nang chu i mizia engkim an hriat avangin an ring che ka ti zung zung a, mak ka tih hmel lutuk. Eng nge maw ti turin ka kalpui che tiin i sawi mai dawn nia, inven ka ngai reng a maw? Chuti lo chu class kal pawn phal tawh lovang, rilru hah deuh chuan ka hrilh a. Min hrethiamin ka thusawi chu a pawm ngei pawh ka ring. Ngati nge i chhungte chuan i thiankawm ten en thlak tir che a? a tih leh chuan ka hun tawn hrehawm tak chu ka hrilh fai ta vek. Min khawngaih viau mah se ka tana tih theih awm chhun chu dawt tlem te sawi a ni. Ngaihzawng i nei ve tu em? Ka chanchin engkim ka hrilh vek avangin a chanchin tlem a zawng tal hriat ve ka chak tlat. Ka nei ngai lo, mahse mi pakhat nghah ka nei a. A sawi awmzia ka man hauh lo. Ngaihzawng nei lovin mi nghah neih chu a theiin ka ring lo va. Engtin nge ngaihzawng i nei si lo, ngai neih theih? tiin ka zawt leh hmiah. A nui sei a. Ka tleirawl chhuah hlim khan min bem a. Ani nen chuan unau ang mai kan ni. Unau anga ka en avangin ka chhang lo. Zirna vangin phai ah awm a, a pa hna vangin hmun dang an awm bawk si. Ngaihzawng neih ka tum ve fo a, mahse ka thinlungah hian a thi thei lo. Amah lo kha chuan ka kim tlat lo. Engtikah emaw kan la intawn leh ka ring tlat. A thusawi chuan min deng dawt a ni ber ang, beiseida beidawn thlak tak a ni ka ti lo thei lo. A chanchin dang pawh hriat chak viau mai ila ka zawt duh tawh lo, ka khawngaih a ni tawp mai. Kan tum ram kan thlen chuan ka kaw chhung tawt lutuk tih zia awm nan boruak chu hip zawh vek tum ang mai chuan hip kawk kawk in ka thaw hle hle. In lo thlenna rei tu em? Ni dang ang bawk in a che lo leh ngei mai. A zawhna pawh chhang lem lo chuan ka en dauh dauh a. Nula te mit la tu a nih hi a awm hliah hliah. Ka bula mi nen chuan an inbe mial mial a, keiin amah a thatna awm zawng zawng hmuh vek tum ang mai chuan a chhip atanga ke ler thlengin ka lo en chhuak vek. Vawiin chu min lo ngai lo hle mai, a nui deuh suk. Ka ngai lo che tunge ti? A mitah tak ka en ran a, nuihza insum zeta min en chuan a hmelthatna bak hmuh tur ka hre lo. A bulah hian thinrima ti tauh bur bur te hi ka chak thin, ka thiam ve bawk si lo. Min kuah hlun a, ka kawchhung vawt ruih te chu a ur lum emaw tih mai turin pangti lum a ngah a. Hetiang mipa hi ni lawm ni ka lo suang tuah thin chu. Ngaihzawng ka nei anih chuan pa deuh hlek sang lampang. Hmeichhia ten an star rawn fresh em em mai leh min care deuh tu ni thei se tia duhthu ka lo sam thin. A tak ram ngei a han tawn meuh chu a nuam dangdai. Mahse, he mahse hian engkim a ti chhe zo vek. Ka chhungte duh ang a ni ve si lo. Kei an fanu hian ka duh hlum lo chauh thung si. Ka ngai che, kan inhmuh theih chhung lah hi rei si lo. Engtik lai mai pawh hian ka ngai em em che. Ka ngaih ang che a min ngai em em tu. Ka duh ang ai nasa a min duhtu hi engtin nge ka kalsan phal teh lul ang? Harsa hle mah se, amah vangin ka chhungte pawh ka do thei ang. Ka ngaihzia che hi thu hian a sawi fiah zo lo ang. Ka hmangaih bulah ka sawi ang tih ka ring ngai lo. Innei daih ila, nitin inngai reng reng a awm hi ninawm ka ti, a tih chuan. Ka ngaih che hian i bula awm hlan ka nghakhlel thin. Nang ngaih che tluk ka nuam tih ka nei ngai lo, ka ti let ve hmiah. Inru daih ang, i duh chuan college hi zawm leng a. Min thlak lelh vang mah ni se, inru kher chu ka la duh lo. I chhungte tan harsatna thlentu nih ka duh lo. College hi zo ve phawt ila, nang chu i ngaihtuah awm loh. Keimah ber hi nia. I chhungte lakah inthlahrun awm dawn em asin. Ka rilru dik tak ka sawi. Chutiangin ngaihtuah duh suh. Kan hotel hi kan enkawl dun dawn nia. I lo rai ta nih chuan loh theih lohin kan inneih ngei ngai dawn tawh a. Tiang reng a nih chuan hmasawn a har. Thlem tak tein min thlem. Ka duh leh chak ber a ni tih chu ka chiang. Mahse ka chhungte rilru tur ka dawn hian ka ngam thei ngang lo. I ngai awlsam e, ka chhungte rilru tur dawn ve ngai alawm. Engtiangin nge min ti ang, min tui thlar duh mai ang. Ka ngaihtuahna fim hlei thei der tawh lo. Ka hmangaih ka pan a nih chuan ka chhungte ka ngaihtuah tel a ngai bawk si. Min ring tawp rawh. I chhungte kalsana ka kianga i awm a nih chuan khawvela mi hlim ber i ni ang tih ka tiam a che. A ti mai mai lo tih hre tho mah ila ka thinlung chhungah hian hlauhthawnna ka nei. Ka rin loh vang ni chuang hauh loin eng emaw ti zawng tak hian ka hlauthawng a ni. Ka rin loh vang che ni lo a nia. I bula awm tluka chak ka nei lo. Ka thinlung ngaihtuahna kawl tui ni a, i tan ka neih engkim hlan che pawh ka hnial lo. Hun rei lo te chauh min pe la. Ka mitmenga ngenna nasa tak inphum ru hi hmu thei hram se ka ti tak zet. Umm. A nih rei nghah ngaiin awm suh aw. I tel lo chuan engtin nge ka awm ang, ka thi thei mai ang. Thum dut a tih chuan ka kaw chhung lamah bu nasa takin a khuar leh tawh. Kan inngaihzawhna chinah vawi khat bak kan la inhnial thinrim ngai lo. Chu pawh ka cousin a thik vang lekin. Tha deuha engkim kan sawi fel thei thei hi ka thinlung takin ka lawm a. Keipawh i tel lo chuan ka dam zo lovang. Dam hming pu chunga thi nih ka duh bik lo tih mai ka duh rum rum. Mahse inneih chungchang bawk kan sawi leh ka hlo avangin ngawih ka chuh ta zawk. Ka thiannu khan min nghak rei tawh e, bakah class ka la nei a, ka hman veleh ka lo call ang che. Hlim taka inthlah hi har ve thin. A sawi ang takin zui ve mai pawh ka duh hial. Va kal tawh rawh. Spy ho pawh khan an lo zawng leh nasa tawng che u, nui suk chuan a ti a. Tih ngaihna ka hriat tak loh ah chuan ka nui ve tawp. A tawp nan kan infawp vang vang a. He a hmui hi ni zantin ka dream thin. Hmui hmang thiam leh ngaihawm ber a ni. Kan inthlah hnu chuan hmanhmawh deuhin nu nui lam panin ka kal hlawk hlawk a. Rei min ti ngang aniang a vei sek mai. Nui ruh ruh chung chuan ka rei em ka la ti ta deuh deuh a. Zaidam tih takah rei lo ve, mahni chauh a awm chu a khawhar thlak tih mai ania, ka inthiam lo tak zet. Mahse ani lo sawm tur ka hre tlat lo a ni. Tipalh aw, duh aina tawng thui leh thin a. Mahse a bula awm kha ka kham thei lo. Inhmu zo che e ti lo chuan ka ngai nghal der mai. Thu tak deuha ka tih chuan min hriatthiam hmel deuh chuan ka hrethiam che lawm. Ka tawn ang i tawng ve lo pawh hi ka lawmpui tho che. Ka hmangaih thu kha hrilh ve hman ila tunah te hian min ngaihtuah ve ngei ang. Nang chu i chhungten in inkawp phal lo mah se tihian i la hmu thei tal a. Ani kha chu engtikah nge ka hmuh leh ang ka hre lo. Ka nghak reng a ni tih pawh hre hauh lo vang. Rilru nat hmel taka tih chuan ani aia ka van neih zia ka hre chhuak uar uar mai. Khuanu ruat in nih te ni ngai nih chuan engtikah emaw in la intawng leh em em ang. Inhnem tur chuan ka nawm lo. Ka chan ka ngaihtuah hian a lungchhiat thlak rualin ani phei chu a hmangaih kha a la dam em tih tak ngial pawh hre hauh lo. Beiseina in a nghak ve chang chang a, beiseina ringawt ni lovin a tak ramah chang ngei se ka tihpui tak zet. Canteen-ah inhnawh puar turin kan kal a, thian dangte pawn lo ri leh nak nak tawh. Chik zet chuan min en hlawm a, ngaih a tha duh lo kher mai. Aw thian kharh kharhin an en ngun hle mai che. I kaw chhunga mi thlenga hmuh kim tum te pawn ang zawk alawm le. Kan nui dun leh te te a. Kan tawng an hre pha ang tih hlau zet chuan kan phun sar sar. Tluangi saw a fin phakar hmel ber mai. I u nen khan an inngaizawng a ni lawm ni? Mak ka ti lutuk chu ka ang phuang mai. Ka u nen inzawmna an nei tih reng ka hre hauh lo. Amah ngei hi ni ngei ang, ka u hnena report lo pe thin tu chu. Engtin ngei hriat a? tiin ka zawt let ta zawk. Veng khatah kan awm ho vek a. Bakah thian kan ni hlawm a, engtin nge ka hriat lovang? I u ni tih erawh ka hriatna la rei lova. Mawimawi leh Awmi pawh sawring lutuk suh, an inthurual vek tih hria la. I sawi duh ang chu ka bulah bak sawi ngai suh. A thil sawi apiang hian min deng dawt dawt a ni ber. Hun rei tak atang khan min lo phiar ru char char tihna em ni le? Ka thaw chhuak hawk. A hma atang khan min lo bum kual vek tihna mi le? Buaina eng emaw ka tu apiangin ka hrilh ngai miah lovin an hre vek zel, ka ringhlel deuh tlat. Eng emaw ruahmanna an nei ni mai lo maw? Ka ngaihtuahna a buai zo vek. Rinhlelh ka duh ngai lo, mahse ka thei lo. Ngaihtuah vak duh suh, hre lo ang hmeh in awm rawh. Hria a ngaihawm chuan engkim a buai zo vek ang, a tih chuan a mawi a. Umm, ka ti ve tak na a. Mahse kum thum lai ka lo kawm tawh ten ka chunga an thil tih hi awih harsa ka ti em a ni. Ei ve tawh em em la, a tih chuan engmah ka la ei ve lo tih ka hre chhuak ve chiah. Ngaihtuah zawm duh tawh lovin ei ka tum ve zet a, ka pum a ni bulh bulh mai. Ka inthiar fihlim a nih loh chuan mi zawng zawng hmaah ka luak chhuak khawk ang tih ka hlau. Eng sawi set set loh chuan ka tlan chhuak hmiah. Mualpho ai chuan a tha ka ti zawk tho. Washroom ka lut chiah chu insumna tel hauh lo chuan ka uak vak vak. Ka luak thei si lo, tui rilin a chhuak leh thin. Thil rimna deuh hlek ka hip chuan tiang hian ka awm leh thin. Hmanhmawh deuh chuan washroom atang chuan ka chhuak vat a, ka mi hmachhawn avang chuan ka meng phawk hra mai. Ka hlauhthawnna thupin ka nui lui sak. Enge awmzia? Zawi te hian a phun sep. A zawhna chu ngai pawimawh lo fe hian, Kal vat ang, class kan miss a thiang tawh lo ania, ka ti ta daih. Ka bana vuan tlat. Sawifiah phawt rawh, a tih leh chuan, Ka period dawn tawh vang aniang, tum dangah pawh ka awm fo alawm. Ka thinchhia te rawh reh ve deuh. Mahse thinrimna tur ngawt ka zawng. Ka dik chiah lo nge te ka lo tia ka tih leh takah chuan a ngaih a tha ve deuh nge engmah sawi zui lo chuan kan inzui phei leh hnak hnak mai. Ka thian tha te tia ka lo chhal ve thin te aiin min ngaihsak a. Tawng tam em em lo mahse a tawng ve chhun hi chu ka tan a tangkai em em lawih si. Ani hi ka best friend a ni thei ngei ang. Ka mamawh hun apiangah ka tan a awm a, keimah vangin dawt sawi a ngaih phah bawk. Ka ngaihzawng ti loah chuan phone atanga ka biak tam ber a ni. Kan inhriat tir atang khan nitin kan la inbe ziah. Ka thian tha ber ni tura a ruat a ni ngei ang. Class ban hnu chuan U Chhana pawh hmu lo chuan in lam panin kan haw ta daih a. Class lak chhung khan ka ngaihtuahna ka kawm char char. Ni dangah lem lecture ka ngai pawimawh em em thin kha nia. Kan hun tawnin a zir loh chuan kan nitin nun dan thlak ka lo theih ngei a nih hi. Engtikah emaw lo la leng ve la, ka chhungte pawn an hmu chak lutuk che lawm. Veng thenawm mai kan ni tho va i thei ang tiraw? Ka chhan hun nghak reng tu chu engtin nge ka chhan tak ang? Ka chhungte hian chhuan phal lo nasa mai dawn sia. Umm, hman remchana aw, ka ti ve luam. In lam pana amah te a kal hnak hnak chu ka thlir zui reng a. A nunah hian awh tur tam tak ka nei. Chutih rualin ani pawn min awhna lai a nei ve tho. Hring nunah hian lungawi hi har a ni. Naupang mai ka nih lai kha chuan ka duh engkim mai ka sawi apiang chu min tihhlawhtlin sak vek thin. Mahse nula tlangvalna kawng ka zawh chhoh meuh chuan ka duh zawng mipa ka tawng ve a. Ka hlim nan duh vangin ka hmangaih sirah min hnawl tir an tum leh si. Ka tana mi tha lo leh ka mualphona tur mipa khawlo zet hre turin ka puitling ve tawk tawh. Ka nun hi min tih chep sakin an hun lai hre chang lek loin min khuah khir an tum leh lawi si. An mi hmangaihna ai hian ka mipa hmangaih hi ka thlang zawk. Ka dam chhung zawngin an kianga awm reng tura ruat ka ni lo. Tu emaw nipui ni tur apiang ka ni ve bawk. An mi hmangaihna hi a hlu lo e chu ka ti lo. Mahse ka hmangaih nen min pawh thin an tum vang hian ka mamawh lo. Thil dang zawng ai pawh a ka thlan a ni. Ka nucha pa leh amah hi thih sualin awm ta se. An nunna hi keimah che inchhan thei bawk ila ka nucha pa aiin ka hmangaih nunna ka chhan duh hial zawkin ni ka rin ni. Nu leh pa hmangaihna dawng si hian tuemaw hnen atanga dawn ka inbeisei tho. Ani hmangaihna chu a thukin a ril bikah ka ngai tlat. Ka chhungril khawharna hi an hmu thiam ve lo. Ani chuan ka pawn lam nun dan leh ka chhungril nun in an lohna a hmuh thiam vang pawh hian ka duh lo phal lo. Ka nu che mawlh mawlh pawh chu puih tumna ka nei lo. Ka room lam ka pan ding nghal a, min biak zui lo avang chuan ka thaw veng huai mai. An fanu hi min hre chiang thlawt lo. In zau takah chhungkaw kimin kan awm a. Heti chung hian mal takin ka inngai tho. Engvang nge tih chu kan hre vek. Ka lehkhabu keuin ka bih thuak thuak a, ka rilru hahna min belh chhah tu mai a ni. Ka luhlulna te hi a let tam takin a tipung sauh sauh ni maiin ka hria. Tun hmain tianga ka awm ngai ka hre lo. Ka awm a nuam thei ngang lo. Zanriah pawh an rualin ka kil ve lo. Na lo pawh ni teh reng ila, an mi hauhna an ka hne awm zet ka ngaithla peih lo. Zanlaiah ka rilṭam avangin thawm dim deuh chuan ka tho ṭhem ṭhem a. Thil tih ruk tum ka ang ka inti hial zawk. Fridge hawngin eitur ka dap rak rak a, ka hmuh ang ang chu rawp deuh takin ka ei hmiah hmiah. Ka chhungte chuan min hmu se, ka thil chin thar chun haw leh ngawt ang. Ka duh ang tawka tam ka ei hnu chuan ka room ah thawm dim deuh chuan ka lut leh nghal daih. Ka awm dawmin ka thaw chhuak ham ham. Ka thin phu rang ta lutuk te chu a ruka thil ei tura ka kal vang a ni tih ka chiang hle. Zing ni chhuak chu ni dang zawng aina mawi bik hliah hliah in ka hria a. Engvanga mawi ti nge ka nih lah chu ka hre der lo. Ka hlimpui ve em em tho. Ka chhungte hmuh phak lo ah a rukin mi hmuh tur ka neih vang bak va ni suh. Ka kal tur chu chik zet hian min en hlawm a, a ngaihna reng ka hre lo. Ngati nge min en kur hlawm a, ka makeup a fuh vak lo mi? A tu a mah chuan mit lak sawn an tum eih lo. Min chhang mai bawk si lova awm a nuam lo rum rum. Darthlalang ah chuan ka in en tha leh a, ka dik vek bawk si. Vawiin chu class kal lo mai rawh, nizan ah pawh chawi ei lo. In awm hahdam phawt rawh. Ka nu in dam diai a tih chuan ka ṭa chhuak ut ut mai. Ka dam vek alawm. Thla thar chu ei tui lo leh awm nuam lo mai mai alawm. Class ka kal loh chuan ka aa thei mai ang. Dam lo chung pawhin ka dam ka tih hram a ngai. Ngun leh zual chuan min en leh a, an ngaih a tha ta deuh nge engman sawi tawh lem lo. Ka phone la chhuakin Nunui ka call nghal zat. I hman tawh em? Ka nghak reng che aw. Lehlama mi lah chu la hman lo nasa niang chu a ri rak rak mai. Tum loh deuhin ka nuih tak kha. Min lo nghak lawk aw, ka hman a ni mai, a rawn tih takah chuan hmanhmawh rilru deuh chuan ka nghak ve ta ran a, rin aina lo thleng hma ziak mai. Min hmu chu min nuih ver ver a, min nuih tlawn tlat a hriatna ka nei avang chuan mit ko ka san uk. Taxi lah in college lam kan pan nghal a, kan thleng chu an lo ri deuh nak nak hlawm a. Nula tlangval thuau e ti lo hian kan ri leh hluk thin. Nuam kan ti ve thin. Mahse a chang hi chuan a ninawm lamah kal tlat zel. Vawiin chu kan hma tho a, phone ka hmang lawk ang. Mi hmuh loh a biak ka ngai leh dawn a. Ka inthlahrung lutuk, a ni lo chu tihbuai tur ka nei thlawt si lo. Umm, rei lutuk lo la. Chuti lo zawng, hre lo turin an lo hre palh hlauh dang e. In enin kan nui dun leh te te a. Ka ngaihzawng mah ni se, hmeichhia zawkin a va biak hmasak hi ka hreh ve thin. Kan tun dinhmun hian zir se zawng ka biak hmasak ka ring lo. Vawi thum lai ka call tawh, a ring ral thak thak. Ka thinin a tuar tawh ngang lo. Call tumna ka nei tawh lo. Buai eng ang mah se ka call a chhang ngei ngei tur a ni ka ti ve tlat. Nu nui bul ka thlen chuan ka mood chu a off a ni tih lo hre rang khawp mai. Ngati nge in inhau em ni? Ka chhang lo. Ka ṭah chhuak ut ut mai bawk si. Ngaihzawng dang a nei a nih rinna lian tak ka nei nghal. Ka rilru no ta lutuk te hi ka hrethiam bik lo. Ngaihsak ka ngaih lai ber a, ka phone call a chhang lo ringawt pawh hian ka rilru tina veng veng mai. Ka phone call pawh chhang thei lo. Buai viau mah se a chhang tur a ni tawp mai. Ngaihzawng dang a nei ring ve em? Mittui tling pam chuan ka ti a. A ngaihna hriat loh hmel kher mai. Mi thleh mi a tih chi ni ve lo va, mahse ka bula awm tawh chuan ka thla muang huai thin. Lungai mah ta che a nei bik lovang. Nimin lamah pawhin inbiak that em kha. I ngaihdan mai mai a nih kha. Kha ngaihtuahna tha lo tak kha paih bo daih rawh. Rilru tak takin a sawi tih chu a hmel tak rawnah hian a hriat theih. Paih bo daih ka duh. Mahse harsa lutuk. Tunlai hi ka mizia mak tawp. Ho te te ah ka thinrim mai zel a. Ka huat thu chhe bawk si. Ka period tur vang te pawh niang chu. Rilru dam zan lo chuan ka ti let ve a. Min en vang vangin, Nangni hi in lo che sual tawh te hi ni lo maw? Nimin ei awm dan te kha a rawn tih leh takah chuan ka meng khup zal zal. Lo kal teh tih leh min kaihsawn a rual nghal a. Ṭan pawh tum lo chuan min tih dan dan chuan ka awm ve tawp. Damdawi dawr pakhatah min luhpui a, mak ti lutukin phawk fe chuan ka en ve bawk. Ka pu, test kit pahnih min lo pe, tih leh pawisa pek a rual nghal. Ka bag ah rawn dah nghal mai. Ka thinphu chu duh aina rang mah mah, ka tha te chu khur hial mai. Rai ka hlauh vang ni lovin test chu ka duh lo. Ka lo rai ta ni leh u chhan a lawm a tla dawn si. Ka chhungte ka ngaihtuah zawng ringawt pawh chuan ka hlah ka hah hluah hluah. Makpa tana an duh lo ber fapai chu engtiang takin nge an thinrim ang ka ngaihtuah zui ngam lo. Washroom ah min nawr lut a, tawng nachang pawh ka hre lo, ka chawmawlh zo vek. Rai thut thei dinhmunah ka ding bawk si. Hlauthawng deuh chuan ka test ta nge nge a, ka rin ang ngeiin ka rai ta reng a. Vawi khat chauh te chu tiin ka test nawn leh nghal zat. A chiang ta, ka rai ngei e. Mahse ka hlauthawng a ni. A lo pawm angem nge a pha mai zawk ang. Enteh ka rilru ha e, tih tlak tumna ka nei hran lo. Mahse a fa ah a lo pawm lo ang tih ka hlau. Ka mang ang lutuk chuan ka ti ta tawp. Min hrethiam kher lo mahse min hriatpuitu tal ni se ka duh. I hrilh ve phawt anga, mi pangngai tak a nih chuan a nei em em ang che. I hrilh hma hauh va i rilru i lo tih buai duh a, ngaihṭha deuh khan awm rawh a tih chuan ven khat chuan ka veng huai. Ka zahpui awmin ka khaw lo tiraw? Ka lo chetsualpui kher kher kha ka inchhir lutuk. Mahse, se bo hnua se kawngkhar ang mai chauh a ni tawh si. Ka zawhna min chhan hun nghak chuan ka ngawi ta ran a. Indem lutuk suh. Tunlai hmeichhe tam tak hi chu fa loh vang mai mai a thlawi lo an nih hlawm hi. Kohhrana inhmang deuh deuh leh khawtlang ina an fak cham chi te ho te hi i hre chiang lo mai mai a nih kha. Mipa thenkhatin ka theih hnu ten ti mai mai asin. Kohhran leh khawtlang hi inphen nan chauh an hmang a, sawn pai tam tak pawn zah loh em hi. Zan hnekin inthih intih theih nan tak asin an hman. An nu leh pa te pawh an fanu sawn pai vanga zak lutuk a khawlai leng lo i hre tawh em? An lawm zawk daih. Rokhawmtu ka nei. A thenin phir ni se sin ka tih ten ti vel mai mai. A thenin pai tlang ngam loin an ti tla bawk. Sawn pai hi khawloh vang a ni hran lo. Bakah pai tlang ngam lo tu ho hi ka hmu khawlo zawk daih. A rukin an lo nasa duh phian bawk. Ani chu rilru puitling tak a nia, a nei em em ang che. Rilru nuam deuhin awm rawh aw. Min hnemna mai mai mah ni se ka rilru nuam huai. Engkim hrilh phawt ila a dik vek mai ang. Class lak lai chuan rilru ka pe thei lo. Ngaihtuahna kal bing duh viau mai. Class ṭan hma pawh khan vawi tam ka call tawh a, a pick thei bawk si lo. Ngaihṭhatna vak chi lah ni hek lo. Lunch ei hun chuan kan pahnih bawkin kan inzui leh mai a. Ani hi tawng lo ilang chuan ka mal ngawtin ka ring. Ka thian tha emaw ka lo tih thin te khan fing takin min bum kual char char a. Dik tak chuan rilru hi na veng veng mai. Enge i lo ngaihtuah leh a? Manunte nang chu i mak e! I bulah ka awm ve reng a, i ngaihtuahna min kawmsan daih zel. tum bur a thu chu ka nuih zui chiam mai. Raino tan tir ka nih vangin kan ei tur kan thlang uluk hle a. A tui tih zawng pawh ei lovin kei min ngaihtuah vang a ni tih ka hriat chuan ka thian tha tak a nih zia lantir. Ka phone a rawn rik takah chuan U Chhana nih ringin phur zet chuan ka ban dek dek a. Screen ka en chuan lek va va pah chuan ka nui ver ver. Hello, ka ti chiah chu chauh hmel deuh chuan min lo call em ni? Ka nuam sam vak lo a, ka lo muhil daih alawm le, enge ni ta? Mi zinga sawi chi nih tak lo vang chuan inhmu zawk ila thil pawimawh deuh hrilh tur che ka nei. Ka bula mi lah chuan min la nuih vur vur zui. Ka taksa zawi lutuk leh chau ngawih ngawih avang hian ka va chhuah chhuah peih hmel loh ve ti hian sawi mai la. A tawng danah a chau hle ni tih hriat ngawih ngawih. A chhan chu ka hre chiang hle a, mahse kan inhmuh ngei a ngai bawk si. Kan va pan mai dawn a mi? Class vawikhat miss te chu pawi hleinem. Nu nuiin zawi sapa lo tih takah chuan ka bu zeuh. In inah kan lo kal dawn a pawi em? Phal lo pawh ni se kal chu ka tum ruh viau. Umm lo kal ru, mahse class in la nei lo mi? Thaw hawkin, Chutiang buaina a tling lo, tun atanga rei lo te ah kan lo thleng ang, ka ti nghal zat. Kan thil ei lai pawh ei zo ta lo chuan hmanhmawh deuh chuan kan kal dawr dawr a. An in gate kan thlen chuan thinphu rang duh kher mai. Boruak chu duh tawkin ka hip lut kawk a, ka zam ve deuh a ni ngei ang. In inkarah engmah zep buai a ngai lo. I sawi duh ang chu sawi tlang tawp ang che, ka kut vuanin a ti sep. Umm, tih te maiin ka chhang. Ka thinphu rang lutuk chu a per chhuah nawlh duh hmel. Nui sakin zahna zawng zawng dah thain an inchhungah ka pen lut a. An in hi vawi hnih thum vel chu ka kal ve tawh. Mahse ka tlangnel thei thak lo. A chhungte hi misual zawk zawk kan ni hauh lo nain ngam taka biak ka nei hran lo. Numuanin min hmuh chuan inchung lamah chho tlang nghal mai turin min hrilh a, thawk ka la leh vang vang phawt. Kip kik lem lo chuan ka lut tlang tawp a, sawi ai daihin a lo chau a, a mu zawi ngiai mai. Min hmuh chu hlim hmel kher asin. A bula thu tur chuan min hui zeuh a, min thlak lelh zia ka hriat hian zing lama ka ngaihdan dik loh zia ti lang chiang viau. Engei sawi duh chu ti ang hrim chuan min melh a, zam deuh tak chuan Ih, ka rai a, a mitmenga lawmna mak tak ka hmu. Sorry. A mitmenga lawmna mak tak ka hmu. Kei hlauthawng takin ka awm a, a mitmeng de sar sar te chuan min ti hlim kher mai. Ka va lawm tak, pa ka ni ve tawh dawn. Chuvang a nih chiah chu tianga ka lo awm ni. A hlimna tawmpui ka duh viau rualin ka chhungte lam ka ngaihtuah lo thei si lo. Kan innei thei dawn ta, i hlim ve em? Engtik lai pawn ka kia ngaihawm reng tawh dawn. A lawm lutuk chu ka nui a ti za zawk. Ka chhungten an hriat hunah engtin nge min ti ang le? Ka hlimna leh ka rilru hahna inzat lutuk avang chuan kan boruak tha ka ti chhe hman tep. I rai tawh ber chuan min inneih tir ngei ngei ang. Tunge mahni fate sawn paithana than tir duh ang? Ka ngaihtuah pha hauh lo. A inti lutuk chuan ka thaw vak ringawt. Thil reng reng a eng zawnga thlir thin tur. Kan duh ang thlapin thleng lo mah se, kan tana tha tura ro min rel saktu hian kan tawrh zawh loh tur piah lamin engmah ti hauh lovang. Mihring nunah chuan hlim viau chang pawh awm thin a, lungngaih chang pawh awm thin reng asin. Amah chu ring la amahna ti vek ang. Mifing ngaihtuahna nge nge a lo rin tlak ber awm e tiin kei pawh ngaihdan maksak deuh deuh put ka tum tawh bik lo. Haw tawh lo mai la, i rai tawh tho va, i tan pawh nuam tawp nang. Ka nui hul hak. A bula awm tluk ka duh ka nei lo, chutih rualin tiang teh tawp a awm chu a mipa ngai lo zia ka ti. Haw ka tum ruh em avang chuan min dang bik lo. Mahse indim turin min hrilh cham che thung. Gate bul thleng chuan min thlah a, an in kan pel chiah chu a ngai teh bawkin ka lung a leng nghal veng veng. Midangte hi ka awm ang hian an awm ve ngem le? Ka bula mi chu ka zawt a. Engtin vak ngei awm a? Hahthlak thin a nia. Kan inhmu zo che a ka ngai em em thin a. Ka hlimna leh ka lungngaihna inzat reng ang te hian an awm ve an awm ve ring em? Ka zawhna chu a thlak a ti ni ngei ang. He khawvelah hian mi chi hrang hrang kan awm a, kan mizia pawh a then chu in ang a, a then chu in persan daih thung. Dar kan uk chuan a ti reuh a. Ka hrethiam lutuk, mahse ka nuih a za tlat pek. Kan titi mawlh mawlh lai chuan a hmelah lungngaihna thuk tak ka hmu thei. Ka awm a lo nuam lo ve tawp. Ngati ngei va hlim loh hmel ve? Ka ngaihtuahna awm ka sawi chhuak lo thei lo. Ka hlim em hi, mahse pasal min neih san daih chuan ka mal ngawt ang. Ka lo ngaihtuah ngai miah lo. Keimah ka lo inngaihtuah lutuk a leiah ka thiannu ka lo hre chang lo chu nia, ka inthiam lo lutuk. Tunah te chuan a la lang chuang lo va, a lan deuh hunah emaw ka chhungten an hriat ni chu class ka chawlh ni tur a ni tawh tawp mai. Ka inthup ve ring a an hre em bik lo ang. Ka thiam ang chuan ka thlem ve bawk. Ngaihtha deuh chuan a awm ve a, mahse a chhungril lam ka hriatpui hauh lo. Rempuia chanchin tlem tal i hre tawh em? A rilru tur dawn lo a ka sawi chhuak chu ka inthiam lo kher mai. Ai, a number ka nei si lo va, a tih chuan ka khawngaih kher mai. IG velah te va stock vei la, engtin emaw ni tak chuan a chanchin tlem tal hriat tur a awm ka ring tlat. Ka thiannu mal bik lutuk hi chhawk zangkhai ve ka duh tak zet. Tih theih lah ka nei tlem bawk si. Helamah engin tih a? Tluangi tawng chu a ring hauh lo nain a fiah tha kher mai. Ka pu ten awm a, kan va tlawh lawk a. Keimah vanga nu nui dawt sawi chu ngaihthlak a nuam teh chiam lo. Chhana hmu tura in kal chu ka ring hauh lo mai. Naupang fel leh thu awi in ni tih kan hria lawm. Ngeiawm deuha awmin a lo tih ve leh chuan ka insum zo lo teuh kher asin. Engah mah ngai lo ang hmak chuan ka awm lui a, an mitmeng fing phakar tak chuan min melh rum ngei mai. Mawimawi erawh chu a tawng ve miah lo. A mitah chiang tak chuan ka en ran a, inthiam lohna nasa tak ka hmu. Tawngkaina sawi lo mai pawh a. Engpawh nise kan kal phawt ange, Nunuin a tih leh takah chuan ka awmdan siam remin kan kalsan daih. Thui fe kan kal hnu chuan IG chu i khawi em? a rawn ti sar sar a, beiseina sang tak a neih phah ni ngei tur a ni. Umm. A rilru tak takin a hlim a ni tih hriat a, a hmel nung sarah te chuan a hlim hmel hmuh hi ni ka chak. Va be kher lo mah ila, a chanchin tlem tal ka hriat pawh hian ka lawm tho. A sawi tanah biak ka tum loh hmel. Mahse kan hmu nih chuan biak sak ka tum tho. Social media lam hi ka khawih ve vak lova, WhatsApp hi ka duh tawk viau a tih chuan khawih thei apiang hi khawih ve zel ka duh. Tunlai mil hian insiam rem ve zel tur. Nang pawh thei piang chu khawih ve zel rawh. Kan in an lohna lai awm chhun a ni ve ta ang. Ka phone ka khawih mial mial a, ani lah chuan beiseina nen min nghak reng bawk. Hei hi ni em? Ka ti deuh chhen a. A hmingpui an lo tam ve bawk em a tin ni. Kan van nei a siamin kan hmu ta hlal mai. A hlim hmel phen a, a lungngaihna chu mi a ber pawn an hmu thiam ngeiin ka ring. Ka rilruna min thawi dam saktu hi engtin nge ka hnem ve tak ang? A na lai hmel hmuh hi ka duh ngai bik lo. A nun hi hlim taka hmang turin ka duh, mahse kan duh angin engmah thleng bawk si lo. Haw tui la, a tlai tawh em mai, chhungten min ngaihtuah lutuk palh ang. Za vak lo chuan a nui a, kan ngaihtuahna kan kawm ve ve a. Kan thil ngaihtuah pawh thuhmun a nih ka ring ve ngawt. A thlalak ka entir dawn khan hmeichhia nen an awm dunna kher ka entir a. Ka tan eng va ni ve lo mahse ka lo ipik ve ṭun tho. I lo va haw tlai ve. Ka u thinrim mitmeng chu ka en duh lo lui tlat. Khawnge vawiin khan in kal, min chhang vat rawh, a rawn ti vin hluk. Ka phu nghek leh nghal. Khawiah mah kan kal lo ve. Ni danga ka lo haw hnunah chiah ka lo haw in ka hria. Ka u pawh ka zah zo lo. Sual thiam chu min ti ve ngawt ang. Daw lo mai teh. I nitin hun hman dan hi ka hre vek. Khatiang mipa lak tlak loh lutuk kha i hmu leh ni tih ka hria chuan i tan leh ama tan khan a tha lo viau ang. Min vauna aw ka ve mai mah ni se ka tiril a khur thei hial. Kan inhmu lo tih vawi engzat nge ka sawi dawn? I duh hun hunah min ringhlel leh ringawt zel a. Finfiah nai nei a nih loh chuan min zilh hau vak vak lo mai rawh. Ka rin aiin ka chhang thei. Min beng thlu tawp lo kha mak ka ti zawk. A ngawih takah chuan ka room lam ka pan san nghal daih. Ka nu pawn min ring ve ni ngei ang engmah sawi miah lo. Ka pa office lo bang hnenah engtin tak sawi leh hlawm ang maw? U Mampuia chu awm se zawng tiang em em hian min hauh ka ring lo. U Ruata ve thung hi chu sual leh lutuk mai. Thil ka ngaihtuah kual vel hian ka rilru na thar zel. U Mampuia pawh ka ngai zo vek. Kan inbiak khat zia ka ngaihtuah hian kan awm ho lai ka ngai thin. Ngaihtuah tur ka ngah lutuk a, ngaihtuah tur ber pawh ka hre lo. Nunu i ka ngaihtuahin ka rilru nain a ipik ngawih ngawih bawk si. U Chhana ka ngaihtuahin ka ngai em em a. U Mampuia ka ngaihtuah ve thungin lunghlui a leng bawk si. Ka lehkha zir tur pawh ka ngaihtuah duh lo. Ka ngaihtuah hma pawh hian ka hah hluah hluah. Bawihte, engei tih a min lo pui lawk ta che? Ka nuin min kohna chu haider ka tum viau nain ka room ah lo lut tawh bawk si. Peih lo zet chuan ka tho chhuak ve ta tho a. I pa thianten lo leng a, ka buai bawk sia ka lo ko tawp che. Ka chunga an thil tih danah hian ka nu pawn nuam a ti lo tih ka hria. Nu hmangaihna chuan fate hlimna tur min tawmpui thei ngei mai. Mahse a fapa leh a pasalin an rem tih loh pawmpui chu chhungpui nu tih a mawi loin a hre ve tlat a ni. Nu, tuna ka nun in tih chep chhan engkim hi hre chiang lang chuan min thlah zalen ngawtin ka ring. Ka tawng ring hauh lo nain ka nu bengvar ve tak chuan a lo hre leh tho. Chhan vak a awm em ni? Mipa lep ler a nih vanga in inkawp rem ti lo mai chauh kan ni a tih chuan engkim hrilh ka tum deuh uk a. Min ṭan dawn chuang lo avangin ka ṭhulh leh nghal hmiah. Ngawi reng chuan ka zui mawl tawp a, step tawp ka thlen dawn chuan ka pa leh a ṭhian ni awm tak leh tlangval pakhat sang thlerh thlawrh ngo tia sawi tur ni si lo. Hmai tlang nalh zet zawt, khabe ruh kual fuh lutuk mai leh mitmeng mawi zet ka hmuh chuan ka ding chawt. An ni vang mai maiin min ko chu nia, ka thinrimna chu ka thunun hram hram. Ka pa chuan an bula kal turin min ko nghal zat a, phur fahran lo chuan ka kal ve tak kha. Ka fanu neih chhun a nih hi, a nui deuh sup. An thil sawi hi ka man ve hauh lo. Ka hma a tlangval che lo zat lah chuan min en duh riau leh nghal. A mitmengah lah chuan an deuh a nei, tunge tih lah chu ka hre der lo. An hmuh phak lo a kal bo daih ka chak zek zek tawh. Ka fa upa ber a nih hi. A naute pahnih chu Shillong lamah lehkha zirin an la awm a, an lo haw hunah in la inhmelhriat ve dawn nia. A thil sawi chu tul lo ka ti lutuk, tih theih lah ka nei der lo. Tlangvala nen chuan min inhmelhriat tir a, min inchibai tir khang lang a. An mi en dan hi dik hlawl lo. Vai ho in an monu tur an en dik ang maiin alawm min en chik. Lehlam hawiin ka ner vak ringawt. U Ruata lo thlen chuan, Ehe BZ in lo thleng tawh ni maw? Khawnge Rempuia? A rawn ri deuh hluai a. An inbiakna chu ka thluakah ka thun lut lo nge ni engmah chu ka hre chiang der lo. Min betu awm ta lo chu choka lamah ka kal daih. Eng emaw ngaihtuah chhuak thutin ka phone hum lai chu ka hmet mial mial a. Ka hriat duh leh he pa aw BZ-a hi eng emaw ti taka inzawm nan neih ka ring nghal hmiah. Ka rin ang ngeiin unau an ni, mak ka ti lutuk chu. Che chang miah loin rei tak ka ding ren rawn. Ka nuin min lo biak takah chuan ka harh chhuak zawk. Ka hlim lutuk chu ka zuang vak vak lo chauh a ni, ka nui thu reng a. Nu nui biak vat ka chak tawh. Chhungte awm laia han hrilh dawt chu nuam ka ti bik si lo, an haw hun ka nghak hlel tak zet. An haw dawn emaw tih laiin zanrian ei dawn chu niin ka mood a off nghal hmak. Hmeithai hlim leh naupang hlim an sawi hi ka ang ta ber ang. Heng zawng zawng hi ka rai no vang ni berin ka hria. Nu, ka pa thianpa saw tunge hming? Ka inrin hmain ka sawi chhuak hlawl mai. Puma faka nih saw tha deuh chuan min chhang a. Nu nui mawlh chu hrilh hlan ka nghak hlel tawh. Engkim a kal tluang vek hi mak ka ti let ling. Hlimna awm chuan lungngaihna pawh awm tur a ni. Tuna ka nuih ang hian nakinah ka nui dawn lo tihna em ni? Bai hi lo vil lawk ta che, a dang chu ka peih fel vek tawh. Nakin deuhah thingpui va pe la tha ang, a ti zui bawrh bawrh a. Ka chhungte awm dan hi ka hrethiam teh nuai lo ve. Zanriah ei lai chuan Pama faka chuan, Kan monu tur chu a fel dawn hle mai. BZ-a meuh pawn a that thu sawi cham chi nia, a tih chuan ka thil ei lai ka hak a, ka khuh zui bawrh bawrh. Ka hriat sual emaw ka ti hman a nih kha, ka chhungte chungah hian ka lawm hlawl lo. Hmangaih dang ka nei tih hre reng chungin pasal min neih tir rawn tum chu nia. A ni kher lo pawh hi ni se ka nei chuang lo vang. Pasal ka nei dawn a nih chuan u chhana lo chu neih ka tum teuh lo. Tui ka in mawlh mawlh lai chuan. Engmah zahna tur a awm lo ania. Nge i hre ve chauh zawk? Ka tui in lai pawh ka hak leh lo chauh a ni. Ka thu hriat hian min ti hawi hai der leh nghal. Ei chhunzawm tawh loin ka tho ta daih. Ral atanga an tawng te chu thawiin ka hria a, min mo chei ta lutuk te chuan ka thin a ti rim leh zual. Hlimna kan tawn mek laiin lungngaihna kan tawn buak a ngai leh thin a, hei hi ruat lawk vek a ni bawk. Veng thenawm lawkah hian ka nawm tawh a, Kan in kha mi kan luah tir ve a, tunah chuan Bizeta helamah a awm hmel bawk a. Tih ruah tir kan ngai ang. Transfer ka dil a, puten an phal si lova, rilru buai kher mai. Ka thaw hak ringawt. An thusawi danah min neih tir an tum hle tih hriat a. Anni hian ka pawisawi lo mahse, ka thin an tih rim em avangin ka haw lo thei lo. Inneih ni leh hun tur te hi ruat fel vat ila tha ang, U Ruata ni. A sawi tur awm ang a sawi lo a ni. Ka nuna inrawlh buai lo hian a ngaihzawng fing phakar zet chiah kha ngaihtuah se ka ti. U Mampuia lo haw se engkim ka hrilh vek ang. An titi chu ngaihthlak zel duh mah ila ka thei lo. Ka chungchang an sawi tih lah chiang reng, engti kawng zawng pawn ka nei dawn lo a ni tawp mai. Ka neih ai chuan thih pawh ka thlang zawk daih. Mi tam takin an hmangaih an neih theih loh vanga an lunglenga an lo thi te hi ka dem ta hauh lo mai. Dam chhung tawi te a kan duh leh hmangaih pawh ni hlei lo kianga nun hman hrehawm dan tur suangtuah pawh ka duh hek lo. Mut kan la duh hle ni maw? A pawi lo ve. Nauawmtu ṭan mai pawh ka hnial lo e. Mu lo mah ila, a aw ah chuan busy tak kha ni tih ka chiang lutuk. Sofa a ka lo mu thluh chu ka tisual chiang kher mai. Kan naute chu mutui viau a ni maw? Mit ka men ruala lo tih chuan ka thin a rim nghal der mai. Ka thinrimna hi thup tumna pawh ka nei lo, ka kal tau nghawng nghawng. Ka room ka lut chiah chu eng dang ngaihtuah lovin nu nui ka call nghal a, a la pick thei lo zui. Ka rilru lah chu hmanhmawh tawh kher leh nghal a. Ka call nawn sek a, a tawpah chuan a la thei hram. Enge ni ta, min ngai leh tawh mi? Uang zet chuan a ti a. Nu nu, Rempuia chanchin tlem ka hriat bel asin, thu tak zeta ka tih takah chuan a ngawi ta rauh rauh mai. A pa leh a un lo kal a, kan in an la awm. Ka sawi lai chuan ka tang tung tawh. Engtin tak awm ve ang maw? Hey, min chhang ve em em la? A ngawih tak vawng vawngah chuan ka ti ta ringawt. Ka duh tih chu ka pha lo, mahse ka tan ruat a ni lo ania nge? A thusawi danah chuan a beidawng hle tih hriat ngawih ngawih. A u hi ka lo zawt dawn em ni? I thil hmuh ang kha ni ngawt lo thei. Hnem tuma sawi ve mai mai ka ni lo. Beiseina chhe te ka la nei ve tlat. I thu thu le tih te maiin min chhang a. Ka chhungten min koh takah chuan inbe zui tawh loin kan inbiakna kan ti tawp. Step ka chhuk thlak lai te chuan Ka hnial dan tur ringawt ka ngaihtuah a. Min neih luih tir an tum ṭal a nih chuan an fanu ka nihna theihnghilh ṭakin ka che duh ngei ang. A nih loh vek pawn hruihruar ka awrh lai an hmuh a ngai a ni mai, chu chu ka thutlukna a ni. Bawihte, kan hriat loh karah pasal nei rual i lo ni ve der tawh. Bizeta kha i pasal atana ṭha ang. A ni tluka nuam taka siam theitu tur chen awm lovang. I nawmsak loh hi ni kan hlauh ni. Hrethiam se min ti tih ka hria, mahse ka pawm zawng a ni ve lo. Chuan ka nei ang maw? Za vak lo chuan ka nui a. Ka nu ngawi reng te chuan min neih tir an tum hle tih hriat a. I neih loin tunge nei chuang ang? Pasal nei turin inbuatsaih nghal ang che. Thinrim a sawi ni lo mahse ka bengah chuan a ri fiak thak. Ka nei dawn reng reng lo. In duh viau a nih leh nangmahni khan nei ula ti nia. Ka thinrim em avangin ka aw pawh duh angin a ri chhuak tha thei lo. Ka thu mai mai ringawt pawh ka tang chung. I va han zak lo mai mai tak. Ramchhana kha chu theihnghilh hmak rawh, i nei chuang lovang. Nei pawh ni la intluang chuang lovang. A thinrim em avangin kut hial pawh min thlak se pawi tihna ka nei lo. Mahse pa te ka atanga an chhia chhuak erawh ka dawn duh loh ber te zinga mi ni. Ka rai thu hrilh ka duh a, mahse ka la zep a ngai tlat. Chuti lo zawng min tih tlak tir duh mai palang. Min hnial tum reng reng suh, palai an lo tir anga a rang lamin in innei nghal ang. Chhana ka chu awm lo ang hmakin ngai rawh. An nun rawng lutuk chu ka awih lo hial. An thusawi leh tur pawh ngaithla duh tawh lovin ka room lam panin ka tlan chho hlawk hlawk. Khumah chuan ka bawk thlawp, ka na a ni. Ka chhungte hian an dawn chiang lo va ni. An fanu mal neih chhun hian a hmangaih ber lo chu pasal a nei a tum lo. A neih ai chuan thih a thlang tih hi ka inṭap muhil a ni ngei ang. Zing ni chhuakin ka hmai rawn chhun takah chuan ka harh hlawl. Nizan thil thleng ka ngaihtuah rualin ka na veng veng. Class ka kal an phal ngawt ang emaw? Ka rai thu ka sawi lo chu ka inchhir ti tih der, mahse inchhirin awmzia awm tawh lo. Washroom ah lutin shower ka nei a, ka kaw chhung lam thlengin ka dai sawng sawng thei. Ka rilru na te hi han ti reh vek thei se ka ti. Chhana hi tawng lo ilang chuan ka nu leh pa te hi ka hnial buai lovang. Mahse ka hmangaih hrilh hai tur zia ka ngaihtuah zawng ringawt pawn ka hah hluah hluah. Engkim hi ka duh danin thleng vek se ka hlim phah kherin ka ring lo. Nu leh pa te hi kan lei Pathian hmuh theih ten nia. Zah pawn phu hliah hliah. Mahse chutih rualin mi puitling chin kan ni ve tawh a, kan duh dan te kan inzahsak a pawimawh ve tho. Inhnuai lama chhuk chu hreh tak tein ka hreh. Engtin tak min ti leh ang maw tiin ka chhuk ve ta hram a. Ka nu leh pa leh Uruata chuan ni dang ang lo takin min be siam siam a. An tawng ka chhuak reng reng chu ngaihthlak a nuam viau. An rilru an thlak emaw ka ti hman hial, mahse ni lo nasa mai. Ka rilru thlak tir min tum zawk chu lo niin kan inchhung boruak chu tang ut tawh. Tukṭhuan ei a hun meuh chuan kan che zung zung hlawm a, kan ti tur theuhin kan hma lawkah min hmuak fur bawk si. Tumah inhnial hman kan awm lo. Inhnial kha ka chak asin aw. An thin ti ur turin ka tawng zauh dawn em maw ni le? Min hnial duh lo te chu ka thinrim letling zawk a. Class kal tura ka insiam mawlh mawlh lai chuan ka nu lo lut a. Bawihte, ngati ngei luhlul i chhuah tlat mai le, ngaihtuah chiang rawh. I tana tha tur bak kan ngaihtuah lo asin. Hmeichhia chu vawikhat kan hmingchhiat tawh chuan damchhunga dai an tih ang chiah hian pasal kan neih fuh tawh loh chuan kan nun pum hi chhe vek thin. I duhin i hmangaih hle tih ka hria sin. Nang chu kan fanu neih chhun tak meuh i nia, i rilru la puitling lo lutuk. A bum kual mai mai ang che tih kan hlau va. Nang ang mi rilru tha chuan chu chu i hmu thiam ve kher lo vang. Kan thu hi zawm zawk rawh. Beidawng zet chuan a ti chhuak hluai. Nu, a tlai tawh. Ka chhanna chu tawi hle mah se a hriatthiam ngei ka ring. Hmeichhia chuan a hmeichhiatpui rilru chu a hrethiam tur a ni. A tlai lo. Tunah khan bansan la tawk a ni mai. Kan thusawi in man lo zet chu ka sawi belh peih tawh lo. Kal mai ka tum chu ka banah vuan tlat. Nu, ka rai. Pasal ka nei dawn a nih chuan u chhana chiah ka nei ang. U Bizeta chuan a fa angin a pawm thei lo vang. Bakah ka hmangaih lo chu neih ka tum lo. Kan thu ngai bawk kan khel leh thin a, ka thluak in tibuai zo vek. I rai maw? A meng phawk hram mai, mak a ti hle ni ngei ang. Umm, hei vang hi lawm ka hnial zel che u, ka tlai dawn ka kal phawt ang. Thil dang min zawh leh ka hlau, ka duh aiin ka tlai phah bawk. A ngai te bawkin nu nui nen inbe leh in chanchin kan inhrilh pah a. Kan hma ngai lo ve chiang khawp mai. In lamah tih tur nei em em si lo hian kan tlai leh thin, ngaiah kan neih vang vak a ni lovang. Kawng tluan chuan Rempuia chanchin kan sawi a tih thei ang. Ka chhungte nen kan buaina pawh zep nei loin ka hrilh vek a, min khawngaih viau nain tih thei erawh a tlem khawp. Engtin nge Rempuia pa pa ni tih hriat daih thei a, a mak e. Beiseina dang nen kan inhmachhawn leh pawh hian min tihlim. A beidawng hmel kha a hmutu leh hretu tan chuan nat veng veng na tham a ni. An mizia engmah hre lo mah ila, an unau khan an mitmeng a inang lutuk tlat. Reife kan in en ren rawn hnuah ka hriat tawh hnu ang tlatin ka hria a, ka nu ka zawt ta ringawt a. Amah ai mahin ka hlimin ka phur emaw tih mai turin ka zuk awm pek a. Mahse chutih rualin a bulah hlim hmel ka put hram hram a ngai a. Ka chhungte bulah ka hlim ve leh tawh ngai si lo. Mihring nunah chuan a inchhawk tur a ni reng a ni. College kan thlen chuan kan tlai hle tih hrilh ngai loin kan hre ve ve. Zah luatah canteen lamah kan va inhnawh puar ta ringawt a. Ka chhungten u chhana bansan tura min hrilh ni chang khan thil engmah hi tui takin ka ei ngai lo va. Hetia canteen-a kan ei ve thung hi chuan in lama ka ei aiin ka ei tam ve deuh. Pian nalh ve tawk tak. Thau tih tur ni si lo, cher ni hauh bawk si lo. A tawk chiah an tih ang chi hi ka ni a, tunah chuan cher tia min sawi an hre vangin ka hriat an sawi lo mai pawh a. A chhungte hi an lo let leh dawn tihna mi le? Kha nu pawh kha a bialnu ni ngem le? tia min zawh chuan chhan ngaihna reng ka hre lo. Engmah ka hre ve lo. Ka chhungte ka zawh chuan an lo ngaidam leh awm sia ka ti ta ringawt. Beidawn nan a lo hmang leh ang tih ka hlau hle. I nu tal lo zawt la, enteh ka tan a pawimawh zia chu i hriat ve reng kha. Aw, khawngaih takin beiseina thlawn siam ka duh lo. Hreh hle mah ila ka nu chu ka zawt ngei ang. Umm, ka lo zawt ang, beidawng reng reng suh. Bakah a bialnu pawh a lo ni lo thei tho. Engmah hriat loh, inti lungngai duh suh. Mi han hnem vel hi ka pachhiatna lam tak a nia, nitin kan inhnem tawn ve chu nia, engtin tak thawk ve ang maw? Class lak lai ni tho a tiin u Chhana ka call a. Ani pawh Rempuia thlalak a neih chhun chu a en deuh chhen bawk. Ka ngai che i indim em? Chaw tei ei tha in i mu tam em? Min ngaihtuah tih ka hriat ringawt pawh hian ka hlim veng veng. Ani pawh ni dang zawng aiin sawi tur a ngah a, tawngna kan inchan lo a ni ber ang. Vawiin chu report kan va nei tha em? Marks ka score tha ngawt ang. Nui uar uar a tluangin a rawn tih chuan ka tawng lai ka tawp chawt. Lehlam ami tawng pawh chu chhanna chang ka hre tawh lo. In inbiak tui lai kan lo ti buai cheu em? Be rawh engmah kan sawi lovang. An tawngkam chhuak tin chuan min ti hlauthawng a, ka tha khur thei hial. Mi nunah buai suh u, nangni pawh engin engin nih bik loh kha, nu nuin a lo ti ve sak. An inmelh no lo khawp leh nghal. Ka awm a nuam lo nghal vek. I lo buai ve na tur a awm lo zawk ang. Ngawi reng khan lo thu ve mai mai teh. Awmi tawng pawh chu duh aiin a vin mah mah. Mawi mawi erawh ni dang ang bawkin ngawi rengin inthlahrun hmel takin a ding zum zut a, nuam a ti chiah lo a nih hmel. An inhnial deuh rap rap hlawm a, ka tawng chhuak thei der lo. Chhana nen kan inbiakna ka ti tawp miah lo tih ka hre chhuak. A ngawih vang vang danah kan tawng a ngaithla ni ngei ang. Ka boruak tawn hi duh aiin a rit mah mah. Ka sawi apiang i u Duh takin a awih ve zel a, duh aini chanchin pawh ka hre hnem mah mah. Enge thleng zel dawn tih chu lo thlir tawp mai rawh. Ka lang, hetiang mihring bula ka awm reng zawngin ka insum theihna ka hlauh palh ange tiin a kalsawn daih. Ka lo thaw huai thung. Nu nui mitmenga min khawngaihna ka hmuh chuan ka rilru no a chhuak leh thei tak ngial dawn avangin engah mah ngai lo ang hmak chuan ka awm lui ve ngar ngar. Ka mizia hriat chian tu em avangin a hriat leh tho chu ka ring. Nileng chuan rilru bet lo zet chuan ka inting tla ve thei ta hram a. In lam pana ka haw lai te chuan ka rilru hah tak zet. Haw ka hreh ber tum a ni ve ta hial ang. Kawtah chuan ka ding vang vang a, ka thihna tur hmun pan ta ang mai chuan ka lut hreh ngawih ngawih. Pawna awm reng thu awm hek lo, tim deuh dai chuan ka lut a. Ni dang ang lo takin ka nu chuan min lo be sar sar mai. Thawvin a hnekin ka rilru hah tulh tulh zawk. Ka tawng peih vak lo vangin ka room lam ka pan nghal daih a. Ka hak lai ka hlih mawlh mawlh lai chuan ka u pawh lo haw ve chiah ni ngei ang. Ring leng lawngin min ko vak vak a, Tluangi chuan a hrilh tawh ni ngei ang. Ka hming puma min ko ngai lo, tu in ring fahranin min ko ta chu nia. Inha sawk sawkin inhnuai lam ka pan thla nghal thuai a. A mitmeng thinrimna a khat. Pawisak neih loh hmel zet chuan ten hmel takin min en kar a, ka hlau tak zet. Mahse tih lan erawh ka tum lo bur. Ka pa pawh lo haw hma viau mai. Hlauhna in ka khat a, ka thling te thleng hian min fan vek. Mi tenawm nu eng thu nge ka hriat hi? Ka farnu neih chhun hian kha pa phiang sen fa kha i pai a maw? Thinrim ha seh chilh rap chuan a ti hmuk. Chhan tumna ka nei lo. Chhang eng ang mah ila engkim a nih tur ang a ni vek tawh. A mitah pawh en ngam lo chuan hnuai lam ka bih ngar. Bawihte, tianga thui hi kal hi kan ring lo asin. Ka fanu neih chhun i nia, ka tan chuan naute ang mai ila ni sin le. Hahthlak min tih hmel deuh chuan a thaw leh hak thin. Ka nu engkim ka hrilh vek tawh vangin ani chu mak ti hmel pawh pu lo. Ka chhungte hi ka zah lutuk tlat. Hriawm ka tih zia hi hria se min zilh hau luai luai in ka ring lo. Kan khuah khirh ve em em che a, awmzia pakhat mah awm lo, i lo tenawm hle mai. I hmel pawh ka hmu peih lo, kal bo vat rawh, ka u in a tih khur khur chuan. Bawia insum deuh rawh. Thil reng reng chu zawl dawh takin tha te te in sawi zel tur. Tuna i thinrim i inhro sak vak vak khan a naupai lai hi a lo bo leh thei pawh ni lo, ka nu in dam diai a tih chuan ka u pawh ngawi ve hmak. Sawi ve tur reng ka hre lo. Milim ang maiin ka ding khawng reng a, ka pa mita lungngaihna thuk tak ka hmuh chuan a hma zawng aiin hreawm ka ti lehzual. Ka nu pawh rilru na hle tih hriat a, zanreh ei a hun pawh chuan tumah che chhuak kan awm lo. Ngawi rengin kan thu ran hlawm a, tuna kan chhungkaw boruak chu hreawm tih piah lam daih a ni. Inchhung boruak ti nuam tu ber nikhat thil thu ah kan boruak tha tak ka ti che vek chu dek pawh ka ti ngam eih lo. Chhungkaw pa ber tih takah ka pa rawn tawng chhuak hlawl. Ka thian, zanreh ei han siam ula i ei ang u hmiang. Eikham lamah kan sawi tha dawn nia a rawn tih takah chuan choka lam pana ka nu kal chu ka zui ve nghal zat. Nu ka ti palh. Ka fa hi intu angin in pawm thei ngang lo a nih chuan in mithmu tanga hla takah ka inthiar filim dawn em ni? Hreawm ka ti em avang chuan ka ti chhuak tawp. Chutiang engmah sawi suh. I pa pawn a rilru thlak thut thei. I pa bulah chutiang thu chu sawi reng reng suh aw. Chawhmeh hung tha pah chuan a ti sap. Chaw ei laia titi vawrh thiam ber ka pa ngawi tlat a. Ei chak lo tih hriat zet a, a chaw chocolate sek tu ka u pawh chu a hmel hmu nuam fahran lo. Chawhmeh tui tak leh in liampui zau hek hawkah cheng mah ila a mi chengte kan hlim loh tlat chuan a nuam tak tak ngai lo. Kan eina vel kan seng fel hnu chuan ka room ah ka inkhung leh chawt tawh. An bula awm ka chak lo tak zet. Ni dangah te kha chuan anmahni hnial kalh tur tala awm kha nuam ka ti thin a, tun tum chu an thinrim hle ni. Manumte, vawi thum lai min koh hnu chuan aw ka ka pawh ve hram. Lo chhuk lawk rawh, i pa in a ti, ka nuin a rawn tih chuan I he lovin rang takin ka chhuk nghal vat. Ngaihdam ka dil anga chuti chung pawh a ka fa lo piang tur an tu ang an pawm thei lo a nih chuan he in hi ka chhuahsan tur thu hrilh ka tum ve hmiah. I pi leh pu te bia ila sawn man te pawh kan va dil dawn nia. Ka pa thusawi chu ka hriat sual emaw ka ti hman hial. Nu leh pa te hian an fate eng ang pawn lo sual mah se an thisen zawmpui an ril a rah ngei te chu an haw tak tak thei ngai lo. Chhan a hre tawh em? A zawhna min zawh chu tha deuhin ka chhang a, min ngaihtuah vang nge ka u leh ka nu pawn lo thaw huai mai. Nakinah inneih chungchang vel sawipui a ngaih hmel. Palai lo tir se a rang lamin innei vat ula tha ang. Ka lawm lutuk chu ka au chhuak lo chauh. Ka chhungte bula ka sawi ngam loh tluangin min sawi fel sak avang chuan lawmthu hrilh mai te pawh chu ka duh rum rum. Ka u bulah lo sawi lo ta se ka chhungte hian an hre lo vang a, kan innei thei kher lo vang. Ka pa, min ngaidam rawh aw, fanu fel tak ka nih theih loh avangin tiin ka pa chu ka kuah nghal thlawp. Bawihte, ka neih chhun. Mihringte chuan tihsual chang kan nei theuh alawm. I chhungte hian hetiang thleng tur hian kan lo nawr lui zawk che ni. I hmangaih lak atanga pawh then tum lo che ilang chuan tiang hi thleng kher lovang, min ngaidam zawk rawh. Ka mittui a hnam sawk. Ka biangah chuan lawmna mittui a lo luang a, ka hru seng lo, dan tumna pawh ka nei tawh lo. Ka chhungte min hmangaih zia ka hriat hian a ka inti ngawih ngawih. Ka muhil thei lo chu ka inlet tawn sek tawh mai. Ka nun chu nuam ta riau a hriatna ka nei a, U Chhana pawh message in ka hrilh a, chutin nu nui pawh. Min lawmpui thu sawi te chuan ka chah te hial a chhuak. Tluangi te ruahmanna ni tih i hrilh vek em? Engmah ka sawi lo chu pawi ka tih leh tih loh pawh ka hrethiam tawh lo. Sawi lo, ka ngaihtuahna ah chuan ka chhungten min ngaidam thei angem tih ngawt a awm a, ka rilru kha ha em a ni. Ka tihsual chhe te ah pawh ani chuan min hrethiam zel a. Rei tak kan inkawm thei tawh loh tur erawh pawi ka ti. Ka ning e, pasal min neih san daih chuan tunge ka kawm ve tak ang le? a rawn tih leh takah chuan nuam lo ka ti. Duh aiin ka chhungten ka naupai an hre hma ta sia. A buaina pawh ka chin fel sak thei ta si lo va, ka inthiam lo hnuhnawh. U Bizeta number ka nei, Rempuia chanchin ka lo zawt ang aw. Ka inthiam loh em avang chuan Rempuia chanchin ka sawipui ta ringawt. Lo zawt chhin la, mahse ka hming chu lam ri hlek sung che, hmeichhia zawk ka ni sia a tih takah chuan zawh chin tur pawh ka hrethiam ve bawk. Kan inbiakna kan tih tawp hnu pawh chuan ka muhil thei chuang lo. Sana ka en chuan a hma viau tawh lo. Hah hmel zet chuan a thaw leh hawk thin. Zan reng ni bawk a, sana check ri pawh ring tha duh khawp mai. Tih ngaihna hre lo zet chuan tui ka in leh tawp zel. Zing khawvar dawn hnaihah chuan ka chhing ve sek a, ka harh leh meuh chuan a lo tlai tawh hle. Thil dang hi chu harsatna em em ka nei ngai lo, zing thawh mawlh hi ni ka harsatna chu. Chaw ei dawnah te ka tho ve chauh chu nia. Pasal neih ka tum ve leh nghal a, min mil hrep ang emaw? Tukṭhuan kan ei lai chuan kan boruak chu nizan lam ai daih chuan a ṭha tawh a. Ka nu leh pa pawn titi siam siam a, ka u erawh a boruak a ṭha teh chiam lo thung. Ka awm dan chu lai tawp. Class kal tura insiam ka duh viau rualin ka chhungte ngaihdan ka ngaichang ran a, engman sawi tak loah chuan class kal turin ka intin tuah ve ta nge nge. Ka chhungte berin an rilrun thlak si ah chuan harsatna awm tawh hek lo, thlamuang takin ka awm ve tawh. I be ta em? Nu nuin a tih takah chuan U Bizeta ka la be lo tih ka hre ve chiah. A hman tho ang ti rilruin theihnghilh hlau zet chuan ka be ta nghal thuai a, rin loh deuhin a lo online hlauh mai. Rempuia chanchin leh a number vel ka dil chuan tha deuhin min pe ve mai a. Ka neih theih tak si loah chuan ka inthiam vak lo. Mahse ni pawn a tir atang rengin ka duh lo tih hre ve vek. In pa chu missionary ni tep tawh. Naupang te ni tangin missionary tura serh hran a ni tih tinge sawi loh. Ka thusawi chuan a thawng hle niang, a ang phiau a, a hre ve chiah nih hmel. A number min pek chu thawnin keipawn ka save nghal bawk a. Ka thiannu hmangaihna zin kawng hi keimah ang maia kawng bum bo a ni dawn a ni tih ka hriat chuan ka lo na veng veng. I be dawn em? Nge ka lo be zawk ang? Min chhan hun chu ka nghak reng. Biak chu ka duh a, mahse ka ngam lo. A awm lo ka ti hran lo. Hmeichhia zawkin a biak hmasak te chu a zahthlak. Mahse chutih rualin tunlaiah chuan hmeichhia zawkin hman la hmasa tlangpui. Ka be dawn nia, enge chanchin te pawh ka hre ve chak alawm. Pasal ka neih san tur ai mah chuan he pa a hmangaihna hian a rilru tibuai hneh zawk a nih hmel. Hlim hi phu ve sin le. U Chhana nen pawh a ruka kan inhmuh ngai ta lo ringawt pawh chu hlim veng veng na tham a ni. Palai an lo tir a, ka chhungte lam pawn an lo be tha khawp mai. Inneih ni leh hun tur ten sawi fel thlap bawk. Ka tan hlimna ni lo her chhuah pui ve ta ni ngei ang. Engkim mai hian ka lung an ti awi vek. U Ruata leh Tluangi erawh ka pasal neih dawn avangin an inthen ta thung a. Ka u hian a rilru dik tak hria se zawng a ngaihmelh pawh ka ring lo. Chutih rualin ka u chu ka khawngaih viau tho. I pasal nei tur hi i hlim hle ni maw? Min ngai ta lo reuh hian ka hria, ka paina tih chuan ka phu zawk mai. Ka chhan hma hauhin, I u Mampuia pawh naktukah lo haw dawn, a rawn tih zawm zat. Pa, ka ngai dawn lutuk che u, min la hua em? Zawi sapa ka tih chuan, Tunge fate haw reng thei ang? I nu leh pa te hi kan lo a em a ni. Inthiam lo duh reng reng suh, a rawn tih takah chuan ka hahdam huai mai. Min haw em emin min thlah lem ang tih mawlh chu ka hlau. Ka pa nen chuan kan boruak chu tha viau mai. Engmah thleng lo ang mai chuan a awm hmiah a, ka thei ve tlat lo. Nuam tih lohna keimahah hian a awm tlat. Ka u erawh chu a ngai te bawkin min be tha duh lova, ka chunga thinrim viau a nih pawn dem tur ka ni lo. A huat turin ka awm miau a. Ka pasal neih ni lo her chhuah meuh chuan hlim tur a ni em pawh ka hrethiam lo. U Ruata hian a der tal pawn hlim takin min thlah se chuan awmdan ka thiam deuh tur. Kawngka kik ri vang chuan ka leh hawi vat a, U Ruata lo niin. Manunte, ka farnu neih chhun i nia. I nawm loh hi sin ka hlauh. Mahse hrethiam tlat si lo a, hlimna zawng zawng nei vek la. I pasal leh i fa lo piang tur te tan nu tha ber ni ang che. I lakah hian ka thinrim tawh lo ka tlawm e. Min ui tak chunga tih chuan ka hnuk a ulh leh titih der mai. U min ngaidam rawh aw i lawm lo tih ka hria. Nei lo tura min duh chuan ka nei lo mai ang ka tih chuan a lu thing nak. I hlimna tur a nih chuan dan che ka tum lo. Mipa lerh ve tak a nia i rilru tih nat ka hlau alawm. Tunah chuan thlamuang takin awm tawh rawh aw. Ka hnungah chul heuh heuh a, ka chhungte chungah hian ka inthiam lo tulh tulh mai. In va phakar ve min thlim. U Mampuiin a lo tih chuan kan unau hoin kan nui dar dar mai. Ka hlimna min tawmpuitu unau ka nei hi ka lawm a ni. Biakin hall kan thlen chuan min lo tam ngei mai. Dan anga inneih lawmpui tura kal ka hriat tawhah chuan ka pasal neih niah hian an tam ber ang. Pastor fapa meuh a ni a, lawmpui tun tam pawh a awm reng a ni. Kan innei hi ka la awih thei lo, a mak e tiraw? Ka rilru hria ang hrimin ka bula mi in a tih chuan ka nui hak. Kei pawh hian ka la awih thei lo. Kan inneih hnu tangin vanneihna ni lo her chhuak ve ta chiah. Kan hotel pawh a hma ai zawngin mi hriata hlawhin hlawkna kan tel chho ve tan a. Kei rai puar engmah thawk thei lo, nau nei thut thei dinhmun a ding reng ka nih vangin innghakah min dah a. A lo haw hun nghakin tlai lo nih chuan gate lam ka thlir leh thin. Chutiang ngawt chuan ka nileng hun chu ka hmang ral thin a. Eng emaw ti dawn ila ka nuin a phal der si lo. Thut tawp, mut tawp, ei tawp chu ka hna ni ta ber ang. Ka pasal inbual chu thei leh thei loin ka au vak vak a, ani lah chu hre lo ang maiin a tih ngai tiin a ngawi kar reuh. Ka pumna lutuk tih ngaihna hre lo zet chuan ka nu ka au ta ringawt. Kan nupa room a lo thleng chiah chu a chi ai ti tih der. U chhana auin a che zung zung a, ka pumna lutuk chu thlanin min bual huh vek tawh. Nau ka nei dawn tih hrilh ngai lovin ka hrethiam ve bawk. Ka nute lam hrilhin damdawiin min panpui nghal zat. Nau neihna min nawr luh lai pawh ka hre vek. Ka chauh em avangin zai ka ngaih thu te pawh chiang takin ka hria a. Doctor leh nurse che sap sap te chuan ni dang chu ni se ka hlau leh viau ang. Tun tum erawh naute ka neih dawn avangin thinlung takin ka hlim. Ka bul vela mi tawng nak nak thawm te chu fiah lo takin ka hre rei ruai a. Ka mitmen ka tum chuan ka mit a vai nghal mai. Ka chhin leh vang vang hnuah ka meng fiah thei ta. Ka chhungte ho chuan lo awm kim vek a, ka harh tin hria chuan an hlim hmel khawp mai. Bawihte, tupa kan nei ta, phir an la ni zui. Nui sanga ka nuin a lo tih chuan ka hawi a vek. Ka rai lai khan in check up turin kan kal ve fo a. Phir ka pai tin sawi der lo chu ni mak ka tih ni. A va mak ve, engtin nge nih theih zawk? ka ti hluai. Mak ka ti hmel te chu an hlimpui emaw tih turin an nui thu reng hlawm a. U Chhana, ka lam pana lo kal chu zawh tur ka ngah lutuk. A nui sang reng a, a hlim hle tih hriat ngawih ngawih. Kan in check up khan engman sawi tawp si lo, enge awmzia? Hrilh hai deuh a ka tih chuan. Ka hrilh ve duh loh che nih kha tih te maiin min chhang a, a la nui suk zui. Naute kan nei chiah chu kan chhungkua a hma zawng aiin kan hlim emaw tih mai tur a ni. U Chhana farnu te lah chuan nau an lawm em em mai si a, ka kutah rei an awm hman meuh lo. Mahni chauha ka enkawl seilen an nih loh avang nge an chhang thur thur ni maiin ka hria. Ka pasal hna pawh tluang chho tan viau a, kan inneih hma ang lo takin a buai em em reng a. Zan tlai tak takah lo haw chang a ngah ta mai. A chhan ka zawh lah hian an buai deuh thuin min chhang leh mai thin. Mi thenkhat lahin ngaihzawng min neihsan thun sawi fo mai a. Ka rilru hah lutuk chuan nu nui ka be leh tawp zel. A bulah ka inbun ruak thin, ka zang ve hawk chuan ka hria. Ani lah chu a duh ber nen an intawng ve tawh a, hlimna tawn ve laia rilru hahna tur lo siamsak ka duh bik lo. Thu dik nge dawt thu leng mai mai tih hriat theihna neih a ni ka duh ni. Ka sana ka en chuan dar 12 ri thuak tawh a, kan nufa ho chauh a mut chu tun hma angin thin thiin ka mu ngai lo. A lo haw hun ka nghak reng zel a, mut ka kham ngai lo. Mahse awmpui kan nei a, a zia awm zawk. Dar khat a rik pawh chuan a la rawn haw lova, ka phone la chhuakin ka call nghal zat. A ring ral thak zui. Miten ka hnung lama an sawi hi dik mai awm e, ka tiin rinhlelhna ka nei ve tan der. Mahni pasal te rinhlelh hi ka thil duh loh ber te zinga mi ni. Kan room kawngkhar ri rak ka hriat chuan ka muhil der leh ta ringawt. Ka bul hnai lo thlen chuan zu rim a nam deuh tlatin ka hria. Washroom a luh danah chuan shower a nei tih hriat mai. A lo chhuah hun ka nghak ta ran a, rin aiin a rei ta phian mai. Ka biangah lo fawpin ka bulah lo inthawlh ve nghal mai bawk. Hmana ka thlamuanpui thin mipa kha ni tawh lo, a danglam tawh. Danglam tak a ni. Lo chik ve lo tu tan chuan danglamna pakhat mah awm lo. Zantin a bula mu tan chuan hriat loh theih a ni lo. Ṭah chhuah hawk hawk ka duh, mahse finfiahna ka nei si lo. Zan a lo haw tlai tih loah chuan danglamna hmuh tur a awm lo. Hei tak hi ni ka rilru tibuaitu chu. Morning, ka naute duat teh u. Kar leh hi in birthday a ni tawh sin. Ka fate tawng pawh la thiam lo chu be siam siam a. Zan ka mut theih loh thin avangin thawh ka harsat a, ka nu chuan, I pasal fanau chiah buaipui rawh, awmpui kan nei ve reng a lo che ve suh, a ti thin. Nuam lo ti mah ila ka ti lui ngam der lo. Tunlai chu i tho tlai thei riau mai. Chawi ei tlem sia, mut tam emaw maw nih ka ring. Ka sawi awm zawk tak a sawi. Min en dan leh min ngaihtuahna lantir danah pawh hian rinhlelh ka duh lo. Ka ngaihdan kha ka suangtuahna kal dik loah ka puh ringawt. Kan nufa ho min ngai min thlahlel viau mah se, a hna vangin min ngaihsak ang pawn a awm thei lo va. Chutih lai lo rinhlelh chu ka tihsual lian ber a ni. Mipa ngai ve mai fapa ni lova, Pastor fapa ni vang pawh hian tiang thil sual lian tham hi a tih ngai loh tur a ni. Ka fate infiam rak ri te chu khawvela ri mawi mawi ber a ni. Ka neih ro hlu ka engkim ten nia ka tan hian an hlu tlut tuk ringawt. Manunte, in pa hi lo la haw na nge? Tunlai hi haw tlai thei riau mai. Hna vang a ni tih chu hre tho mai ila mi in a chanchin an sawi dan hi a mawi lo riau mai. Ka nu thusawi avang chuan ka ang phuau ringawt. Sawi ve tur ka hre lo. Mi in an sawi thawm chu ka hre fo tawh a, ka nu ka atanga hriat erawh a dan a dang daih. Mite chuan an sawi ve mai mai a nih chu, ka nu. Min hmangaih em em a, kei pawn ka hmangaih lutuk alawm. Pastor fapa nih angin sawi mual pho an tum a nih ka ring. Ka pasal tan ru zet chuan ka ti ve bawk. Engmah sawi chhunzawm tawh loh chuan a kal ta daih mai. An bulah a fapa ka rinhlelhna hi sawi ta ila, A lo dik leh si loh chuan hmeichhe mak tak, mahni pasal te pawh ring zo lo hmeichhia nih ka duh lo. Ka lo haw e, Eva, Annie, thuin lo awi em? Ni dang zawng aina rawn bang hma zek mai. Ngai erawh tha hle thung. I lo va haw hma ve, nui sangin ka lo ti a. A nui suk a min melh zeuhin. Ka fate ka ngai tawh a, nitin ka chhuak reng zel a, zanlai pelah ka lo haw thin a. Zingah bak kan inhmu hman meuh thin lo va, a tih leh takah chuan ka nui leh ver ver tawh. He mipa hmeltha lutuk avang hian ka tui ral zo vek thin kha nia. Zan in chu hun nuam tak ka hmanpui ngei ang. Uma nun Eva hi ka lo pawm ang a, an pahnih chuan an rit ve tawh sia. Eva hi chu ka nau bik bik kha nia, tumai min chuhpui thei lo, ka pum bilh vek ang. Tia chawisawn a rual nghal a. Tlemin han lian deuh se, ka bula riak char char ang, a tih zawm zat. Eva pianhlim hian a ni sangi chiah chiah chhun an tih vangin a awm deuh chawt thin. Nau ka thlim zo chu min koh takah chuan a bulah ka va thu tharh. Taksa inngheng riala kan awm lohna chin pawh rei ve ta hle mai. Chuvang te pawh chu niang ka taksa danglam nghal. In khatah cheng ho in khum khatah mu mah ila nupa nun kan hman lohna chin pawh ka hre tawh lo. Min thlak lelhna te chu a ni telin a kiam ta emaw tih mai tur kha nia. Tuna ka nawm danah erawh rei tak inhmu tawh ngai lo, in ngaia inthlahlel em em te pawh kan ang zawk. Kha zan atang khan zan tin mai chuan a lo haw hma a. Nupa hun hman dun pawh kan ngah ta viau mai. Ka nun chu a nuam ka ti tak zet. Tiang ang hun hlimawm hi ka tawn leh tawh ka ring lo. Kan veng nu ho titi chu la danglam thei ta chuang lova, min it sik vangah ka puh tawp. Mihring hi kan sual a, keini aia chan tha deuh te kan hmuh chuan an chanchin ni lo baksa kan sawi hi kan ching thin. A bikin hmeichhia hian kan ching lehzual. Naktuk mai hi ka birthday a ni tawh a, nula ka nih lai kha chuan thiante nen kan la lawm ve kha nia. Nu han nih takah chuan ka ngai riau tawh. Mahse ka chhungte chuan an ngai pawimawh leh ngawt ang. An insem tamna ber pawh ni reng thin a. Ka pasal lo haw tlai avangin zan tam ka muhil thei lo kha nia. Zan in zet chu ka bulah mu reng mahse ka muhil thei der lo. Engemaw hian min mawlh tlat, ka birthday lo thlen dawn vang pawh ni mahna. Mummy, fiah lo deuh a ka fa ten min koh lang lang avang chuan ka harh hlawl mai. Peih lo zet chuan ka tho ta nge nge a. Happy birthday Mummy, ka nui ta ver ver. Ka pasal hlim deuh a lo awm pawh chu ngaihawm deuh chuan a rawn nui ve ta siah. Hlimna zawng zawng neitu ni maiin ka inhria. Ka lawm e tih bak sawi tur ka hre lo. Ka duh ber pasalah ka nei a, ka hlim lutuk. Fa ka neih sak leh a, ka hlimna te chu a hma ai zawngin a let tam takin a pung leh zual. Vawiin chu hna kal loh mai ka duh a, mahse ka kal phawt anga ka lo haw har lovang, U Chhanan a tih takah chuan hlim deuh chuan kan inthlah ta hram a nih kha. Nileng chuan ka fate nen kan infiam a, a chang leh cartoon min enpui rawn ti thul. Phur deuh chuan ka enpui leh lawp lawp a, a khat tawkin ka sana ka bi leh zeuh thin. Ka nu leh pa te hnen atang pawhin uisna ka dawng nual a, birthday min lawmsak chun tum ruh hle. Nu nui leh Rempuia hnen atang pawhin ka dawng a, ka lawmna ti famkim tu ten ni vang hian lawm loin ka nui leh vur vur thin. I lo haw dawn tawh em? Min chhang ta mai lo chuan a ngawi deuh vung vung. I la hman lo mi? Min chhang dawn tawh lo emaw tih lai chuan ka hna laklawh deuh a, hlim deuhin lo hmang mai rawh u, thil tha deuh ka present mai ang che a tih takah chuan ka hnual nghal rawih rawih. Mahse ka sawisel duh ta lem lo. Ka nu leh pa te nen chuan kan hmang ho a, anni lah chuan an lo hrethiam em em a. Hna nei an nih chuan hna chiah kha an nunah chuan a pawimawh alawm. Nang ngai pawimawh zawk ta che se a hnain a tuar leh ta si se, engmah hlawkna a awm lo an tih takah chuan ka lungawi lohna pawh ti lang duh lem hlei lo chuan ka thup bo leh ta zawk a. Ka nu leh pa te pawh rei tak an leng a, khaw khat a awm ni mah ila mahni buai buaia buai ve kan nih vangin kan inlen pawh em em lo. Min ngai ve hle tih erawh an hmel atang pawn a hriat. An tute lah chuan an ngaina em em bawk si. An lo len ve chhunah an tak an bei ta hle hle. Darkuarik pawh chuan a lo la haw lo cheu. Ka ngaihtuah em avang chuan ka call leh ta nge nge. Hello, rawn titu chu ka pasal a ni hauh lo, hmeichhe aw ni. U chhana ka lo be lawk ange. Pangngai thei ang ber chuan ka ti a, min chhang tawh lem lo. Kei pawh ka ngawi deuh vang vang a, a buai ring tho mah ila ka ngaihtuah em a ni. Zan rei tak karah tunge mahni pasal te ngaihtuah lo awm ang? Ka la buai rih, nakin deuhah ka lo bia ang che. Thin thinrim aw ka ni hauh si lo a rawn tih takah chuan beidawng deuh chuan ka dah tau hmuk. Ka buai, nakinah ka lo bia ang che ti reng mai. Ka birthday a ni tih pawh hre ve reng a, sual leh lutuk mai. Mahni chuan ka phun bul bul. Lalnunmawi tho vat teh. Tho thei thak lo leh nghal tia min tung tho lap tu chu mak ti deuh chuan ka en hau ringawt. Engvanga tia min ti teh thut nge nih chu ka hre hauh lo leh nghal. Ngati nge i thin a rim em ni? Ka zawhna chu ngai pawimawh lo zet chuan ka hmuh phak a awm suh, ka mithmu tang hian hla takah kal bo rawh mi tenawm nu. Ka hriat sual emaw tiin ka ngai chang ran a. A phun hlak hlak avang chuan ka hre sual lo tih ka hre nghal. Zuai invangah ka ngai ve ringawt, ka ti sual hle ni. Ka sawi chu i hre lo ami, chhuak rawh, ka hmu peih lo che. Nangmah thlakna tur pawh ka lo hruai nghal. A tawngkam chhuak tin chuan min chhawng hle a. Kan vela mi ten ka pasal chanchin an lo sawi dik zia ka hriat hian ka tha na ngawih ngawih. Thu dik ka hriat ve meuh chuan in ka chhuahsan a ngai ta si. Ka va na tehlul em. Ka fate muhil lai hruai ka tum chuan min rawn dang nghal hmak. Ka fate hi chu chhuak turin ka ti ve lo, nangmah chauh a ni ka tih che ni. A mitah tak enin, Engvangin nge ka chhuah ang? Min hmangaih a, ka hmangaih bawk che ni lawm ni? ka ti let ve sak. Engmah sawi a ngai tawh lo, ka duh tawh lo che. Nang aia hmangaih ka nei tawh, chhuak vat la ni mai, tiin min nam dawr dawr ta mai. Duh loin hreh hle mah ila, ka chhuah ngei a ngai. Ngati nge, enge awmzia? tia min sawi vak vak takah chuan ka harh ta chiah. Ka bula ka fapa muhil thari sak sak ka hriat takah chuan mangchhia ka mang leh tih ka hre chawp chilh nghal. I mang a tha vak lo ami i rawn tap chhuak a? Ka nu in hlauhthawn mel taka tih takah chuan ka that thu in ka chhang a. Mahse ka tha hauh lo. Khang kum nga liam ta vang khan ka nun zawng zawng hi chhe vek. Pasal neih leh tumna pawh ka nei ngai lo. Mi hausa fanu neih chhun Nuṭa te kara sei lian tawn atana chuan a zahthlak tak zet zet. Khang ka thil tawn te kha kumin liampui mah se keimahah chuan tun maia ka tawn ang maiin a la fiah kak mai. Ka chhungte duh loh ber pasalah ka nei a, ka hlim nan duh vang chauhin min dang lo. Ka chhungte thu awiin nei ta lo ilang chuan tiang em em hian ka chanchhiain ka mualpho lo mai tur. Ka pasal lo ngaizawngtu pawh a rilru dik bik lo tih lah chiang reng. Nula fel tak chu ni se, mangchhia ka man pawh ngai hauh lovang. A tawp ta.